camera na la fu video makle ra pui pui internet laman post kan mu fo thi no me ma se mizoram thleng takhi chu mu tur awang viawani tun tuma christine te dora thil thleng mak tak mai han thir vela comment lamai ngai dan ilo soi don nia mi mol ka ang ui ente mak e lang lo hi makati hei tia kati te han dar thalang o dar thalang bula hian a om atu ma han lan lo top mai kha chu mo mak ve thot o ke enti ra lom hei hi I elo I hatok shim shimang katia kanung lo karon kal kinh lần lâu thấy customer pakhat chu an dawr CCTV camera hian alang ve thei tlat lo maya eng mi hring nge ninga tharau nge ninga midang lam bik tak zawk comment lama ingai dan han soi ve te le